lalpa kan Pathian engkim ti thei dun tuma keini Mizo community of Canada ti chuan advance Krismas kan man me hun tu na kan man me khi kan suai tu te na hun kalta an hril ani chung te ataka san in le hun huna min ti then saka hun ni kan ne hun khat kan siam po tluang takamang zo theya imal som puina min chan ti ra wang khan lâwmthu kan hril che ani amen dun hun khen thei tur hian kan chan rualin sia anei lova kan thil nei te pon tun hun min suai khen thei lo na ma senang ma khut chaka kei suaya kan oma thil thalo song la kamin ven ima tun hun min suai khen te kan ni wang hen lâwmthu kan hril che ani hun nei tu ini hun min von sak tu ini kan na hun thar khen thin tu po ini wang lâwmthu kan ron sui le an lom thiam lo ai lalpa min tlan san ngai lo pa nang chuan I khong ai na hun tha kan thu lo zo min san tir sel hi lom kan tia kan ngai tu pang thei lo pa lalpa zan indian kan choi moi che ani tuna hian hun kan man tur soi ho na kan nei tur te khotlang ma son na ti te ani lalpa athale mai kan soi tu kan ruat ti kal tlangin kan sa kan mason na tu thu thar kan dona ra bi thar kan ra theu thei nan nangin mal min han so bak che chu lo dang mo phurna nei tu song te po I thrau thiang lim thil ti thei nai puina kan gen sake hun kan man hi mal min som la ro manani chanang taka keima dia po I thu cha soi tu soi anga rem na keimah chung rila kan pona lalpa alo then ngei thei nan kan tawngtai pokani huna hian Mizo community of Canada chung tin mi mal tin te mingin mal ka so poke lalpan mal so min ven zel churok se amen lalpan a meli chunga en tir selam ho gai zel churok se amen lalpan in lam lo hoi sela thabuan na pe churok se lali suamingin mal ka so na cheu kan hun le kan nun na te kan ti turen kim mai iro puina chuwa min bat sak tu cheni puta kan lalpa I suamingin kan ronin kol kire amen amen kalome kan ta nau bang alopianga fa papekin konom ta rawh hril na chu ako kia chuan anga aming chuan maka ramara tua Pathian chaka chatuan pa rem nalal an tidon si aram azazel anga arama rem nain tawngtai anei lâwmthu Davita lal chuklenga achuanga diktak le fel taka rawh relin aron ting hetang tun at changa kumkwan se pe hotelal pa chan nem ngei na chuan chung chu ati ang amen Duka bung kat chang som thung van ikaw chuan nena mari lag su Pathian lo sak zongi niesen ngayo iraya nga papai singa aminga isaturani ani chuala ro puilenga tung numbera fapan tiang amen Lâwm min petu le pa su fakin ro se Hun Zalen hen hun tha engkimah kan kan son theyang ti thupui seitura min somna awang hian kalom lutuka lâwmthu seitur tak kan ya ami son sung ni ma se kan tel lokanga hun kalto kanu boral
ปนิเซอาสังอิปาบาวระละปอมินโตยออกมาที่เองกิมมินตีน่ะกะลมลุตุกาเลขาปอสิเบข้ากะจักทีน่ะอาหุ่นได้ขจวนเฮลมทุหันสวยดวนปอเฮียนมิดตุยเนี่ยคันเลขากะจักทัดไทยเลยแล้วว่าคนเราก็ตัวจวนมีดังค่ะเช่นกันเราตัวกันหัวมีเตจอกขันเราปอสิต่อเสียขมิ้นหัวหันปอสิขนมติเราหน้าอวางเห็นปอสิเราเห็นตีเห็นกระจูจิตาจานเอะตีเห็นสวยเทียหุ่นชาปะเทียนินดำนัดเตมินเปอาให้ตาเห็นสวยปะเทียนดูจอกอันยังตีข้ากรีรัวอมตาอวางเห็นจานเอะข้าทำให้ช่วยอันนี้ตาอังเซเนี่ยเองที่กันสอนนังตีเละเองที่กันคอมมูนิตี้ขันกันกันเจลังตีหันสวยตัวจวนมิชิงละมาพอนี่เซเองที่มาหันสวยตัวจวนมานี่นุน่ะอินผ่านเฮียมนั่นเต้ตรงไงนั่นนุนเต้กันในบ็อกซี่แล้วว่าจวงจนหันอินพอใส่วักดานตัวโป๊กข้ากระเทียมแล้วว่ามาเซก็รัวแล้วหลังจากจูเฮมีไบเบิลจังพังเฮียนเล่นเต้อินฟุยนะอินฟุยเล่นเต้มิโซตรงโป๊กกับไปโซก็ทักหัวเดียวมันนี่ก็ใช่ละเล่นเต้อินใส่กระดูกเฮมีไบเบิลจังพังนินไบเบิลจังลาตักกันเนี่ยนัมเบอร์สมทุ่มปัสรีจังทุ่มจังขันจังสรีเจ้าข้ากันเชียร์ไงไล่ป้าสุริงลาทิลทราติโรเฮรามาเฮียนอมลารินอมนาเซโรไล่ป้าจงอาส่วนลอมบกโรติชวนอิทินลุงดุจงติจูอเปียงเจอีอมดันตูจูไล่ป้าจงอาหัดละอามาสุริงลาอามันอติเฟกังอีเฟลเซียจูเองอังินอชวตีร์อ่ะอีเทียมจันเซียโปชุนไล่เองชุนไล่อังไม่อินไล่ป้าจวนโจลาอามาไล่ป้าจวนโจลาอามาจงหักฟันโรอมดานนาวันเนนดงตูอวังอินตุลุงไงดูสุไงตัวนสวลเตปุยกลิ่นตูอวังจวนไล่แข่งข้ากันดูโตกันไงเนี่ยจารีน่ะเห็นเองที่ห้ากันสอนนังตีหันสวยโดนจวนไม่ใช่ละที่จวนตั้มตะกี้กันอินฟิโตอ่างที่รอมาเสไม่ใช่ละมาเองที่ห้าสอนตัวระตุ่มนั่นแหละเขาชนะปนิเซอีฉันเห็นไงตุ่มเตียนมิชิงฉันเห็นไงนะเห็นเขาชนะปนิเซคอมมูนิตี้ปนิเซเองก็งาปมิชิงฉันเห็นไงที่เราเทยรุตุมาเซมิชิงฉันเห็นไงนะที่จูทิ้งริมน้ำไม่ที่อชอบทิ้งอินเกมาส่วนกษัตริย์นะจูเดี๋ยวที่กันนมไล่คัน Sunday School จุดตัวก็เวฉันเห็นก็ง่ายเทยรุตุมิชิงละมาปยันน่าจะตักินฉันเห็นก็ง่ายนี่ไว้ข้าจู Sunday School เดี๋ยวที่อันไหนง่ายแล้วข้ามีกุมาข้าไว้ขันนานี่อันหัวอันไหนเสียงเนี่ยจูก็ใช่แล้วว่าข้อมปุยกันในตัวนั้นเอาปังเฮาข้าไบเบิลจังอินอังเวกตัวจวนหาข้าอินอังเวกข้าเนี่ยที่ข้าอินดีเสียกตัวอันนี้วางจวนหาข้ากันจิรตีร์บอกกันหลามข้ากันจิรตีร์หายบอกกันนี่ข้าแต่ข้ามีสิ่งฉันเห็นไงนะเห็นฉันเห็นข้าก็ง่ายลุดตัวไทยเราเห็นจานติ้งข้ากันจิรตีร์ข้าหาไทยเขาว่าก็ฉันเห็นไงนั่นลุดตัวข้าเอาปังเฮาขันมีเพจน่าปังให้จวนเสียเดียวมีปนเอาปังเพจไว้ทุ่มไว้ดีเลยกันหลามเดียวข้าจะอันนิ่งเวียให้เฟียมอินเฟียมน่าอังเดียวขันอันพังไกลามีสิ่งฉันเห็นไงนะตัดสู้อินดีเสียตัวข้ากันเล่านี่บอกสีเนี่ยเห็นฉันเห็นกันเล่าง่ายลุดตุกข้าก็สิงข้าริมทีนี่ดังข้าขัดเวจูดิงขันกันเองเราตากันเสียจันตาการหิเรกันเสียจังจนหาตัวเนี่ยขันก็ไปข้าใกล้ไปตัวเราก็จะมาเสกเสียตีปุยแต่ขันก็ติ้งอันมินติดาไอ้น้าปังทวนโอ้ยบอกเสียเราไปทักก็ดีกันเราจะจวนอดีตนางมินติดาจวนก็อินไงตัวมีสิ่งลำเห็นฉันเห็นข้ากันเราง่ายลุตุกว่าปะเทียนทัวจังนี่เราเห็นมีสิ่งจังขันฉันเห็นก็ไงลุตุกว่าวางขันอันนี้เห็นฉันเห็นอันเราไงเวเราจวนทิ้งริมน้ำไม่ขาเราเนี่ยก็ใส่ดูโซ่ก็จุดคอมมูนิตี้อาปอนเสกเอาชนะชุ่มกว่าอาปอที่รอที่เล่นกิมาเห็นมิชิงละมาฉันเห็นไงน่าฉันเห็นกันไงว่าคิดจูทิ้งริมน้ำไม่กันหาทนไม่ขาเรานี่
chuan chuan kong engkimah kau thana po ni se chungwa po ni se community a po Pathian thu zong atanga sam le khathon tuin azia angkhan Pathian thuah include ta kan om na chu engkim kan om dan tur zong zong khalal pa chunga kan khata ama du da na kan om ani chuan he khole finna te chuan e chu le kha pho ka ju sang lo pho ka engma thiam ka ne lawa ma se van lama a chuan le kha thiam lo lam kha ani lawa ama thu oi taka lalpa ti a thil tha lalpa kan ti chuan thil tha ti cha na khali ro hen alo om ta thina tero mi hring chuan thil tha ti chu kan chak veke atu te po hen chak lo tu ma kan om lo ma se kan pui tlin thei lo ani ma se Pathian atang chuan thil tha ti kha thil tha kan ti po ke ma ni chuan kan lo thin lo me ya ma se ke ma ni a tur tu te alo oma thil tha ti chak na thil khan hun engkim huna thil tha ti na hun eng hun huna po hen thil tha ti chak na kha ke ma ni ri ro khan alo om thin kan om dan tur engkim lalpa chunga kan kha chuan aman engkim atifeka kan fel zia te kan that zia te chun i fel zia chu eng angin a chua tir anga i thiam chan zia po ati ma se mi sing lam fin na le thiam na nei sang awang chuan thiam na le enge fel na a chuan thil tam tak chu om thei tho e thil om thei lu tuk tho ani ama ro chu Pathian ti na tang lo chuan in rem na te po in ngei na te in ti thiam lo na te po Pathian atang chuak lo hi chu in hangai na tak tak hi a om ngai lo ani chuwang chuan ke ni zo fa te hian nasa takin Pathian kan ti kha kan phason na ber ani ti kha ka soi du a ti chuan ni sina mo ya khana soi zo ang khan kan fa te hi kan tong kan thiam te kha apoi mo lu tuka naw pang te na he sap tonga Mizo tonga Bible an sia te hi ingting e hril kalom lu tuk na lama amoni kata te achua ka puza te no me mom pu pastor leng non te in hoi kanom lai khan puza te lo theng thema ik than om kan ta ani phapa up ber te kha in chat thim ta chuan eng tong en phang ti kha ka hesalo hela ma lo theng an ni pok sia them to khan sap tong kan de ve a sang e khan eng ting e min ti chu sap tong in be su sap tong ni piak chuan Mizo tong thiam lawang Mizo tong kha thiam angai Mizo kan nia Mizo tong kan thiam angai lom atitla ta chu tiang han Mizo tong kan thiam angai ti kha kan set apoi mo ber ka ti Mizo tong an thiam chuan kan ham he ke ni te chu kan upanga kan lo bo lang kan fa te chu fa an nei le che lang Mizo nun phung Mizo zia kha an keng tel zel don ani khata khan Mizo te Pathian midang hen Pathian an nei lo ti na ni lo wa tro Mizo tong kan ke ma ni tong po kan thet lo chun Pathian om lawa khan kan fa te an chuang me yang ti kha a lo om em ani chuang chuan thing kim kan ti na pianga Pathian hi ringila kan om dan tur zong su ama hatila aman atifeka nga ti chuan community te po ke ma ni than hem ngai na waka in lung rual te in hangai te mi sing chuan kan du lu tuk te ro in hangai lung rual taka kal hau hi kan du thi ma se kan ti thei lo chu ani e ti ro ka ti thei ti po chu kan om mei the ma se kan ti thei lo chuang chuan lalpa kan ringa lalpa engkim kan hatani chuan lung rual takin kan om theianga pha kan son ze lang ti kha zaina ka soi du ni semi engza lang ye ka tan kha ka she to lawa alo pe ta ni chuan mi lo she them don dia kalo me lalpa in sa ta mel som cho ro se Hun Zalen thum jang sab ro Pathian ne cover money ma zu ji jang afa pa money to be a ma zu tu po ring a ban a bo ram lo wa tu na ke ne zo na ke lo me kan tan no pang lo pianga papa pe kin kan om ta a papa pe kin kan om ta lo ren chu akut
rau rel na chu a ko ki a chuanga rau rel na chu ko ki a chuanga aminga chuan maka rem rot tu a Pathian chaka rem na la anti don si a fakin omrose chuanin thu soi hi ka thiam lo em a ke hi ka ti kokal do noi me ka thu soi reng reng a hianin ani masela zani la hianin du sak taka hun min petu te MCC shwai tu te chunga po hianin kalom tak mi mewani ti kha ka soi du boka ni chuanin MCC hi kan van nei hle in ka hria a engwange ti chuanin ai MCC a hianin pastor senior tak ten min toy oma ti chuanin sermon thatak tak te ngai thak theina hun tha hun ram chang kan nei ba ka pastor te hian thaloma an chunga te po hianin lâwmthu soi tur tam takan nei a engamo mi han lâwmthu pastor an om chu boka ati ta chuanin thla hi muang mai ti hi ka soi duwa ti chuanin zanin a hianin ei hi karan thlen nei thakhat vel chok hi alania ti chuanin chuta zanin a hun mang thei tura in du sakna ka chang te po hi a hlule in ka hria ti chuanin hroi tu te chunga po lâwmthu ka soi le du bawk ani tin zanin a hianin kan hroi tu te na thupui anon thlan khotlang masona ti thupui mangin Pathian thu kan ngai thla ho do na ti chuanin kanin nga na Bible chang hi lo chia rang Philippi khwami te ne na tir ko pola le ka thon
bung thum chang som paruk eng po ni sala kan thlen chin atang hian ma ison zelang u eng po ni sala kan thlen chin atang hian kan thlen chin atang khan ma ison zelang u athu kan share tak telal pan kan za tan ma min som sakro se ole keni ring tu te hi ma son zel tura kal kan ni a ni kuma kan hun man ain kumina kan hun mana hianin ma kan son zel turani ti hi ti ko pol hianin e bible chang a po hian kan thlen china tanga ma son zel tu kan ni chung chang alo hril fia ti chuanin zanin a hianin kan khotlang bil ma son na chung chang kan soi ho do na chuta chuanin kan khotlang kong tin ringa ma kan son theinan tunge poimo ti chuan kan zafaya kan tan lakhi a poimo em mareni chuanin khotlang in ma kan son theina tan chuanin a chunga cheng te hianin mo phurna nge hlen chua turi tak kan neya chungzinga chuanin a tlem zong karan chuak benga kan hun hi atam em lo wangin pathum palivel ran soi chuaka duwa amai ro chu pahni te chau karan soi chuak nga tuta chuanin pakhatna chuanin enge ti chuanin chungkua hianin kan tanangai ni ti hi zanina hianin ka soi duwa kan khotlang mason tura rabi poimo tak chu chung tin te hianin pathian duhzâwng kan oma Christian chungkua thatak tura in zirtir hi apoimo ati em mai ni ngange ti chuanin kan fate tu te point fate kan hei i nupa kan lo ni to chuanin fate kan lo nei dia ta khang kan fate kha chungkua tangin kan in zirtira ti chuanin aya upate za dan tiangte engkim thuha keima ne nu le pa te na kan thei ang to ka kan han zirtir hi apoimo em maya nu le pa te po hianin fa te mason turin kan zila kan en kola thuha kan hril hi apoimo tin Sunday school zirtir tu te po hi ka fak em ani ke chuan enge ti chuanin kan fa te Sunday school lama an lo zirtira thu thatak mai ba ka Pathian thu thatak tak an lo zirtira an chunga po hianin alom em katia ti chuan kan fa te po hi an van nei ka ti le ni chungkua siam that ngai te kan siam that hianin an valen chuana te po ni se nundan moi takin an oma chu tia nundan moi takat om chuan an om chuanin kan khotlang hi tam takin asiam thani ti hi zanena he pakhat na chuanin ka soi duwa ti chuanin panhina pakhat na chuanin enge poimo em ka ti chu nichina zirtir tu te le nu le pa ten an zirtir a chuan thu fing te pung thum chang khata chuan ka fapa ka dan chu thei ni chula I thin lungin ka thu pek te chu zom ring sok ro se ti thuah khanin I nu le pa te hian kan fa te Pathian thu lama te po hianin I kan han zirtir te poi Pathian thu ka dan chu thei hil sula atiangin an thei hil lo na tura kan han zirtir te po hi apoimo em ani ti kha chung kuatangin kan tan te po kha apoimo ti chuanin panina chuanin Lâwm ngai na ti hi ka soi duwa nge ti chuanin Lâwm ngai na hi mani tan hlok pui tur om si lova midang ta na thil tha ti te po in kan soi thenga chuan he Lâwm ngai na hi khotlang a hianin kan putlu chuanin khotlang hi ati nom pha em maya kai mani chung kan ton na tang hianin soi tur hi tam tak kanaya ei kan hriat to theu angin Malaysia hianin kum som panga kan om ve to ti chuanin sponsorship in minan kowa ti chuanin he minan ko na hianin keini chung hianin engma ti thei kan nei lo
chuan mi hring lam kan tran lak na i pakhat ma om lova tom ngai taka ma mi lak pui tu te chunga hianin aro pui ka ti em bokani Genesis bung som pathi chang khada tanga chang ni chuanin Pathian in Abraham kha kholama ta le alai chin te singa ta ko chuaka mi ta tan mal som turin mal som na ni turin atia nang mal som na niang che atia chu tiang bokin Pathian tan puina azara ei kan chungin Canada kan thleng ve top maya mitam takin lomngai takin min puya kan thil poimo zong ate hlom ngai takle engkim kan bazar kalna tur tiang te kan thil ti tur tiang lama te na then tam tak chuanin na thulin hlom ngai takin min puya he tiang te hi aro pui ka ti takem ema chuan MCC mi mal tin te hlom ngai na hi member mi mal tin te hlom ngai na hi a hlu ka ti em mai ni chu tia he hlom ngai na hianin pangai na te thun wai rol na te chuanin khongai na te le in ngai hlom na te hi hei hian a chom vek ani ti hian ka hria tu fing te bung som ni pahnia po chang li eng ngai ti in ngai hlom na le lalpa ti man chu sum te choi moi na te nun na te ni tia khatiang nen khan hlom ngai na kha anin ang vekin ka hria ke chuanin aro pui ka ti tak em mai ni chutia khotlang ta na hlom ngai taka ke kan pen dial chuanin khotlang hi anuamin ma ason zel don ni ti hi zani na hianin kasoi duwa chuwangin khotlang mason na tur chuanin chungkwa atanga kan tan angaya ti chuanin hlom ngai taka kan om chuan ma kan son zel don ni kan khotlang ti hi zani na athu kan soi thei tok ni se athu kan tirik tak te lalpan kan zatan malmin som sak teuro se amen Isaiah bungwa chang nấu bâng kantan nấu lâwm lovin papa peking kan om ta rawh na chu akau ki chuang anga aminga chuan ren rot tu maka Pathian saka chatuan pa rem nalal anti don si Isaiah chang kantan nấu bâng papa peking kan om ta rawh na chu akau ki chuang anga aminga chuan rem rot tu maka Pathian saka chatuan pa rem nalal anti don sia Hepan mal som ro se tuna hian Exodus bung som chang ka tanga chang som pasari o Anin he tu duhzâwng hi shira ilo Pathian al ramata boy da sha chudani de malo tu Pathian de reng in hril bilam shan to blood hill al bi reng jong wan mi mo mi mo when you be me my dance From you to make move to lâwm I know in both you have go you love baby can but can't to show but the phone of one of five something no to the two to my leg in the last something that the money had to beg to come to some of the chua pulling the light to change the heat love love maybe truth Don't need time to pass a bring it to
nên cho nên cho tôi nhớ ít ngày đừng lâu chưa chậm tôi nhỉ anh xin nhớ rồi chúng lâu ta được trang chân trống đi nhé chú mình đi ra nhà rèn lên sọc chuyên lâu nàng quên ít bà quên ít nụ quên ít bôi bà quên ít bôi nụ quên ít năm quên ít năm trăm quên nhục chân nó bận đi rồi chỉ bên mai để chân nó dừng dừng kia mà tên anh xin nhớ cho lâu chưa xia chú bằng in la ba chọn đi chú mà sao mà anh đi sang đây nè inu lấy ba chọn mà rồi đi chọn la ba nó mà biết cái hai đi năm mươi con nào đó là thật riêng lâu if we read riêng lâu if we do riêng lâu if we ăn chú mà đó là instant riêng lâu if we ăn chú bây giờ ở riêng lâu nào if we ăn bây giờ ở riêng lâu aboy ban mo aboy ban mo asibin chú mo if we ăn gì ta ra mình cho aboy ở riêng lâu tiên Isa Krista minin amen kan Mizo trong upa trong cam trai sẽ bùi mà năn tia trong cam thiam lâu po hiền sẽ bùi trôi về thầy thua ama rồi chú dân này hiền lâwmthu an soi về đấy rèn ta đua kan thu bùi khot lang nun khot lang mà sôm na tí thu bùi thật tất nia cái này ang thu soi thằng lâu le thu soi thiam lâu mình ăn ruột mấy chăng cái mà hết ngày tôi cái xịt đều nhau àกันช่วยตัวเฮียนี่นะไอ้ถ้าจกเลยสวยเทียมจกกันรวดตาเสลอที่เด็กเรียกรู้มาเสละดูสักตะกะช่วยตัวเต้นมินรวดเวตะกะจวนินเจมซงกันนั่นติบริเวรามงะMizo society hi Mizo kot lang hi anuam be maya ingting e kan soyang ti jonin hanin fiam bor borila ma pu ete po hi ilu lian litu antila ani mo ke kan nui hiu maya Mizo e in fiam ngai na le kan in fiam po thin rim lem lo khotlang nun nei kan nia anuam be mai ni zani na karon soi ve du pakhat chu ka ma soi te khan nan soi tha em maya khotlang ma som nan chung kwa tang tan tur te an te Pathian thuah tang ten soi tha em khang te po kha thil tha ta kan ya ke pon ron soi to lo mai la khang jong song po ka kan tan thil lo tak an ni vek to zani na ka soi ve du chu Mizo society Mizo khuwa lo sei lian to thin te kan nia Mizo khotlang nom zia kan ria ma se heram kan lo thenga herama chuanin kan khotlang kan kholama khotlang ang kha ni ve to lowa kan thenom te han enila trong dang an lo mang dai to ma se herama kan khotlang tia ke nakaron soi ve du chu kan MCC hi kan khotlang ni main ka ria chu kan khotlang ka ti chuanin MCC a kan min lo ngai sakula kan soi deuh zum zum me a zanin chu kan dak deuh zu zu me nge nia khotlang ma son na hi poimo ma kan khotlang kan MCC ma son na tura po hianin keima ngai dana chunin poimo ma saber nia ka hria chu kan lung rual hi a poimo a zolbuk ma nang la ya chunin zolbuk ten lo na ya thalai te an lo zirtira kan nam culture le kan nam nun phung te an lo zirtira thalai in lung rual na te khotlang ma son na tur te tam tak zolbuk kan lo in zirti thina tu tiangin keini po he MCC hianin kan khotlang kan MCC kan namzia kan nun ma son le malam panake kan pena kan khotlang ma son je theinan chuanin kan tu le fa te ne nai mo keima ni ngei pon ni sela kan khotlang nun kan pi le pu te nun zia le khang zirtir tur le ho chok tur chuanin member tin te kan lung rual hi ngai ma saberani kan lung rual phot lo chuanin engma hi thil hi ati tak tak theilo wang hianin member tin te kan khotlang kan MCC ai aya avul zual dewa ma son de thena tur chuanin kan lung rual ma sak phot thianga in ka ria chuta chuanin in lung rualila kan nam nun zia te kan trong te kan culture te hi kan nun a bet keima nia om ani angin kha ma son na tur khanin kan tu le fa te na hena lung rual takin izir tir thinang ula I lung rual tlang ang u ti hi kain som du na ni sela ka soi tur ka thei mi le to more
ya lâu đâu đi kha lung ruột nó poi mò gì đón pa hậu hiện tia lòng đón pa hậu van pui po khi lâu chim xe là đón pa hậu cái in lung ruột là cái lâu đầu cho nên cần đầu dấu em mang việc có về trong hiện cần đầu càng dấu mà đầu tia chút tiền khop cho nên in lung ruột là lâu poi mò tia tu vang cho nên cần MCC mà làm Hun Zalen cần mắt son lệ ai sang dọc lệ vul dọc cần zel thế nan cho nên lung ruột này hi ngay poi mò mà sát tiếng qua thì khá apakat na kan soi dua patni na chuanin kan Bible kan hmuah lalpa rongbol du Lâwm le nam chuan bora lang ti ania keini hi keimahni niloin kan pi le pu te Pathian ring tu Christian an lo ni masak zara ram ki kan pi le pu te khan kan tu le fa ten an la cheng venga an la thleng venga sa po in saksa te an chenga an om venga an ei ang ten ei veng ti khan ring patu an lo reng reng cái mà cái inte kinh per chu kan nu le pa te an tawngtai na wangin Pathian in ke ni hi Israel fa te ang khan in ram thazo pa min thuah min da ani ria chu he rama hianin kan lo chen le min hruai thleng tu Pathian hi I thei hin lawang ula arong bolin le ama duhzâwng tin kan khotlang nun in lung rual na nen kan nam hianin kan nam pum he min hruai thleng tu Pathian hne na hian I hel lo khotang ula ti chuanin Pathian hi bel tlatila he ram ho sakna le annom na zong chong po hi Pathian hianin keini zo fa te Mizo nam te hi in chen tir ve in pek ve a duwa wanga he mun hi min hruai thleng nin ka ria chu wang chuanin kan nam kan ram engkimah he khotlang kan mason thei nan po Pathian lama ama bei sei tlatin ke pe nang ula chu ti chuanin he ram ho sakna anom na le aro puina keimahni chau ni lom kan tu le fa te zel keini na MCC te pona kan lo ti masak thil tha kha chu kan fa te ara ala chuanga chu tur chuanin that tuna tang hian keini hianin Pathian lam bel tlatin ke pe nang miang ti kha zanina hian karon som ve thei ni sela Lâwm Lâwm ya kan free tu siang deu khan sei toi deu ma point ki kem deu a hunin ren lu tuk deu ma zo kani angai nomin beng lai khop mai lok thak lai ka sia ka ho jiang khan thil pakhat kan ei pon kan suak cha hi nam dang kar kho sa kan ni tamaya kan in sung chia hi kan mi zia le kan tong te kan hum hal theina ni wangin tan kan la hi tul hle maya chuan ni kan dai lawang ti hi hlau oma chu wang tak chuanin tan kan lak thiam hi tul hle donin ka ria ong patan lei thei box si lo avoka hen vuak lu chi ni box si lo ni wang hianin tan kan lak thiam hle tulin ka ringa kan VMC kan froi tu pa pu god Martina anmani englo experience atanga thu soi hi kan zirtan thabia min ka ria ani khanin ani hi German mania German hi chu European bi housing rawh ko heli in du per nam in du tak an nia hey thil ti thei tak po hin ni renga science lama pon thiam engineering lama pon thiama in du takan ni han motor po athat la big mai hi tiang khopai in du chun nia an nam po hi choi san an tumin Canada ron thlen po hianin rei ngial chuan tong hianin biak ina hunan mang thei ni ome amaro chu an ni po hianin chuan nga an dai big lo anian ti chung nia German machine po na chuan nga an dai lo chun ke ni tan hi chun chuan ni hi kan thleng phang em ti ngai tom tak kan nin ka ria amara chu khatiang nga nia hei European nam sang ten helaya North America ron thlen hian an nam zia an nun phung rei an chom nung thei lowa
chung riêng chuan mặc về được mấy chú Korean hậu hiền anh hun phung anh chom rei thấy viêu này North American then nu rei tak theng hen tun theng hianin Korean hậu hiền bầu lo này anh trong to lo point Korean anh ni na hi a hiat thei tat zer me anh thả lo này chu en ton turin pu got Martin hianin thuah lo sei chi na ka kan zir be tu mating ka sia eng wang nge Korean ho hi an bo lo bi ti kha an chui chuanin an culture ran lo nge tani an fa te le an tu te na tong an lo man thei chia to lo point an culture an la nge tlat me ya culture ti chuan tam tak sei tu ro manga abul beratang chuanin tong chu ni phatanga tong bera chuan le ti ngai nom lo an po ve amaro chu an minga te an la ngeta ti chuanin an in ko da te an la ngeta an ira an la ngeta an music le an lam le an thom no an ngeta tiang chi khan mo trong thu bera hi chuan le kan fa te hianin har san ti de wani point kan culture nge dan tu rahi kan in zon puya eng tiang zong nge culture hi kan som nun thayang tiang zong a kan nu le pa te point kan culture kan fa te nan som nun dan tu rahi eng tiang chi nge tiang hi zong tlang ila thil thatak tu ning ka sia chuwang chuanin generation chuan eng zange kan kal thei don hriat ani lo amar chu kan lak ho atu lani MCC anga tan kan in lak pui anga ya chung kwang te po kan ti anga ya ti ta thla ka kan ti chuanin Korean ho ang hian rei tak Mizo kan ni ti akha kan tu kan fa te na wang ve takan la chei ngam tur chi kha kan ni thei kha rin oma chu ti ni loba Mizo ni po in soi ngam mang loba kan ral nei kha lo oma chu bang chon thiam taka ma kan lak za ho kan pui bom za ho kan in fin chwa za ho tu don le ning ka sia ti kha kan soi ve kan share ve ni chu lo me soi tura be sei zinga mi chu kan ni lo na in ngi ve thawa ka in da au pa be pol kan di poka eng tin nge ma kan so nang ti kha ke ka ro ve china number pakhan na chonin kanin mangai lo mani ka ti in mangai hi poimo chuan apa ni na chuan kan communication he thalo enga nge ti cho kan in kalpo pakhale pakhan na kan pakhale pakhat kan in ngai sang na po hi hei ai hianin ti zau de ila ti kha karon sei le dua ti chuan a pathum na chuan in lungrual thailo na hi enge kan ti chuan thang pia na soi thaka ti em chu kanin chunga hian mi chanchin a chelam pakhat ma kan soi lawang ti hi kanin tiamati ni chu kanin chunga hian le kan ka hian mi that lo na hi kan soi na sale to ka kan thil ti a hian in rem ai chuan in rem lo na hi kan tu thina ni chu wangin mi chanchin hi a chelam hi chu soi to lo ila a chelam zong kan in rem theina tur le kan in mangai tlan theina turin mi chanchin hi a tha soi tur kan hrial lo chuan thil kha i hriat zong i soi pur chuanin a thai soi chang ma se a chia tam de i soyang chu wangin kan ka hi kan film khura thil thalo lama chuan i lui tui pakhata tangan a thale a tui lo chuak thailo tiang khan kan ka atang hian thil thalo hi chuak lo phot sela mi chanchin hi soi lo pat ila chu ti chuan kan in mangai tlanga nga ti chuan kan in kalpo na po hi kan in po na po hi alo thanga ti chuan ma kan son theng ti kha ka ril ruwa hen alien ve em thilni enga tinge kan om dan te ka ngai tu china
hey mana helai kan ron thel hi ma ka soi to a kan chian te hal kha ho hi chuan an upa de tu sei hen oi em ni so ta USA tangte Barmarama tangten an ron soi chuan an oi vek men zom vek mai ni khatiang khan ke ni po thu oi na boya in ngai tlo ma thu oi na boya kan lu po hi ngai pakhat le pakhat te ke ka finger ka ti tham chuan in fing le fing choi in mil thelawa ale a hi chu ke ka ti sual ke ka ti klo ti hi chain rem vek thini chuan ke ma po hi ken nei to china motor khal te heng lai chona tula ke ma ni Mizo pi te to he nei lova in tinava valen du chang te po hi hril rawm chin ma se in shiat ang ke ni chu motor khal thiam te po kan ni lo boka khatiang ang khan in tlo bok ila in mangai tlang ila ti chuan ma kan lo so nanga kan culture te po hi kan theyang ti kha karil ruah hana lian ve e ma chu ka han sei ni e alo me